Papui. Oi. Pa tun lamah khanin khawhar in riahna hrang khampat lampang kha kan han inhrilh kha ni hei ngaihnawm an ti khawp mai a, sawi loh tam tak hei la nei dawn a, bike khalh thiam tak mai kha i lo ni tih kha kan hria a, hemi chungchang hi part two bikah chuan han thlur bing tai la maw? Aw aw Engtiangin ni nge e bike te khalh rawh hi a. i lo inzir i zir ve thin dan te pawh han hriat a va chak awm ve mawle, heti khawp a bike khalh han thiam chu le. Ni e a zawh tlak loh hi ka ni zawk mah hian ka inhria a, tunlai thangthar ho hian an thiam fer fur tawh tura ka ngaih hi an ngaihsak loh vang nge ni an thiam duh loh zawng hi ka thiam ta hlauh zawk nge ni te hi ka ti. Ka thil buaipui hi a ho tih chuan an ho ho an ti mai thei mai thei a mahse thil buaipui tlak ning ka hre bawk se ka tuina zawng a ni bawk se ka buaipui ang reng khawp mai a tia chutia a kei tehlul min zawh tak ah chuan han sawi ta ila bike tak ka khalh thiamna hi chu kum sawm er awr chauh thil a ni tuna ka bike hi hei tunah pawn ka la nei ta a cycle hian bul ka intanna tak mah zawk chu a nia kan thian zinga pakhat hianin khaini bur hi helai hian kawng lai hian kan dang a khu tilai Thlang deuh hlek atang khuan chak takin kan khalh ang a, ih a thar thei lo lo in a kum a chawi a, a ti tak tik a. A aw eng thil chu tiang kher kher chu i rilru a lo awm ta chu ni maw a. I ngam chiah maw chu chu i thil dap chu kan ti ngam e a ti chiah. A sai a sai bul tak ngial pawh nei lo ber na i rawt tak chuanin kan piang a, i chawi leh hlauh siang e, i chawi anga i lei i lei sa hi kan ei kan ei mai lo maw kan ti ti ila te kan han ti ta, an han ti sap sap a, kan han ti sap sap a. Ka van nei nge ni ka thiam bik zawk vang pawh hi ni pawn ka hre chuang lo a, ka chhar hman zauh zel mai a tlan char char chung hian khaini bur hi kawng laia kan dah chu a chhar a chhar hman hian awm mang lo a tlem a zawng hi kan awm chauh mai thian za ho sawm rual vel dem dawm inkawp zing inkawp kha kan ni ta thian za ho sawm rual vel dem lam in zui hi kan nia kan thian zo a kan tam a tleirawl te kum sawm panga sawm pali sawm panga kan nih bawr vel lai tleirawl pawh kan la ni mang lo a keini hun lai hi chuan kan tleirawl nula kan rim ngam hi chu kum sawm pariat sawmhnih kan tlin dawn vel an nula kan rim ngam chauh hi ni mai a nula te kan rim ngam har ve ang reng a. A la hman khaini bur chhar thei cycle khalh chu ka khaini bur chhar thei a ka tan ziah vang hian a chhar hman lo vin a an lei hi a ei pawl ah ka tang ziah a mak hle mai a nang chu ka thil rawt chu titan chuan kuhva duh hun hun a eina chance a nih ringawn mai hian min ti. Eh, i rawt bawk a ti fo ang u. Uva te chu kan ei thin fo ang chu le kan ti kan ka rawt let thin a an rawt fo ngam ta lo zawk a an rin kha ka lo ang si lo a. Chuan sorkar hian rawn chhuah a hei i thir bial chhungah hian an khalh a i bial pap pap Hianin a vir kual pap pap a, e, ka va han ngam ve awm e ka ti ka rual awt lutuk a tiang lamah khan. Tual zawl charah hianin a cycle ah a steering kawi ulh full a a a kawi thei ang ber hianin a vir a vir tak na men lutuk mai ang kan khalh kual tak tak mai a ka mit te kha la tha bawk a tunah chuan hei ka mit hi tha tawh lo tar mit bun te ka ngai tawh a chung chu chung vel chu ka inhmuh chhuah bul tanna a nia chuan chutih lai a kan awmna chu nia khampat khua kha a ni ta tunah heta ka awmna hi hei Heta Serchhip District ah Mizoram Serchhip District rule ah a ni ta daih a chuan i Tuna ka bike hi kum sawm vel ka neihna chauh a nia. He khuaah hianin bike hetiang kan lak luh hianin bike hi ka ka neih hma khan a awm ve nual tawh a, a thar hlak dawr ami hi chu awm hmasa ber kha ni hial awm aw ka ti. Mi hian min en sak ve laih laih thin a kawtah hianin a i khalh thiam a awm ngawt si lo a han ti teh hi an tih. Khalh thiamna min hrilh ula, uluk deuh khan tikhan min hrilh ula ka ti. Main stand ah khan an dah an han min an hrilh a uluk tak hian ka pa ten ka pa tlukpui mi a su a la thar si a, thar hlak a ni si a ui awm dawn em a inti a, ngai deuh ka khalh ro ro chuan tlukpui lam hi chu ka ngaihtuah dawn lo nge maw a chhiat pawn Tu ta man hei lam kha ta lo hop ka ti tlat. Ka pa tluk pui mi a suh an ti chung chuanin Manson-a dah a a tih dan zawng zawng min han hrilh khan kan khalh ta le kan in atanga hei kan kan kawt chhak lawka kalvat hi a hla lova kalvat thleng hi ka khalh chho a. Ka rilruah khan thil awm hi a awm a, talent hi ka inzawn nghal loh chuanin i thenkhatin kan upa tawh a, kum kan lo senior tan tawh a, khalh thiam lo reng tur an ngai ang. Ka khalh thiam ve dawn a, khalh thiam mai mah bakah mi bak hi kan ngaihtuah nghal teng tih kha ka rilruah mah ka khalh tho rual rual khan kawr Kalvat ka thleng hi a leh hawi miah lo hianin bag zawngin ka bei thla zel a tikhan ka ti ka ti a a ke nghah chhan hi bung hmak leh nghal a vawi kha chu bag zawnga ka bag thla tak lutuk hi ka ui khawp a Chuan field ah chawlhni a lo nia, a tuk tuk leh hi chawlhni a lo nia, field ah ka han inkhalh chho a, field ah khan naupang ho hian awm nak nak mai a, BMX cycle te khalh hian a ka han khalh kual ve a, field kha hung vek a nia, an tlan liamna mai tur hi a awm lo bawk a, a van nuam vek a ti ka kual ka kual a muang chang hian umm a tawk tawh e ka thiam ve tawh hi a, a khalh pangai chu ka thiam ve tawh nge hi a ka ti. Ka haw tawh dawn ka ti naupang ho han awm nak nak a. La haw suh kan la en duh che alawm an tia a va mak bawk lo aw ka bike khalh vawi khat mai la hmu lo a ka zir ve a min hmuh vawi khat na nia kei tehlul la haw suh tia min hmu chak in lo ni reng a ni maw mi en mang lo maw ka tih nak a lai chuan ka ti. Kei kha min lo en duh viau reng chu lo niin naupang leh a awm zawng mai khan khatia min en tu an awm ve nil nil tak si ah chuan ka khalh tir ve kha ngawi ro ka ti ka rilru khan a lo lang leh thut a a panga han bei kual vel leh a chunga sawrkhas lem chan kha ka rilru khan a lang leh tlat tlat a. A khalh fang pangai a te chu thil hmuh nawm ni hek lo. An hmu tam tawh lei leng a, mi pawn kei pawn ka hmu tam a. Khalh fang pangai a hemi a chuan fang pangai a kha chu ka thiam tawh a, en tham pawh a ni bawk lo a. Aa an hmuh nawm tih zia tur hianin an hmuh nawm tih zawng turin kan belh thah teng ka ti ka ti ta zel a ka ti ta zel a ti khan. I ti thiang e, i ti thiang e, a thar a thar si tlan thei tlan liam ang aw min ti min au a ngawi teh ka ta lawm maw a chhiat palh pawn ka ta lawm maw ka tlan liam anih pawn kha zawng kha in awm a min hnuh chhuah pui leh mai ang chu ka ti zel bawk se kei ka ta nasa khawp. A bike chungah khan khalh thiam tir e ti lo khan sarthas lam kha khan tang kual vel leh a, a mi tih loh dan hlir mai hian ka takang khan heng lai velah hian ka rin loh deuh mai khan mi hriat kha ka lo ni ta ve a. Chung vel chu ka bul tan neuh neuh na kual vel kha a nia. Training na pawh nei lovin. Inbei chungah i kum ngaihtuah phei chuan kum 58 tan phei chuanin i bike khalh vel han hmuh hi chuanin a lo awm duh dawn hle mai ka tia, talent i nei tha hle mai. Tichuan khawi khua khua ah hian nge lo show ve tawh? Ahh chu mawle Aizawl ah khuan hei a rawih hran pa lutuk ni lo khan kan chhungte leh kan naute ho kual vel khuan a thu an lo hria kha an awih lo a. Ngai teh u, i ti tur a ni. An tia hemi ka bike tho a ka chhuk thlak tum hian khi tah vaiva phone vaiva kawn field glass phah loh a awm alawm, phul len phah loh a awm alawm tah chuan tia min pan chhoh pui a, a sirah hian hnathawk hian lo awm mup mup bawk a. Khawchhunga field awm la na na chu han Thiam ang zawng zawng han saw tak ah chuan a min bial mup mup mai ka zak thin zawk khawp mai kei a mi zak zum ti taka ka ka phur na zawng ani ka ti mai tak thin a ka zak zawk thin ang reng khawp mai a maw. Zahthlak leh nem i chhuanawm em mai. Mahni thiam zawng kan tih chu a ni tak nain ka zam lek lek thin deuh a. Keimah leh keimah hi ka inthiam lo chap a, ka zam ka zak lek lek dawk zawk deuh thin a, a nuam lo zawk ang reng thin khawp mai a. Tikhan ka kalna tir ah khan mi hi an chhinchhiah zel hi ni ta ber mai mi hi eng emaw Kut awm leh tih theihna awmah hian ngaw rawh. Tunge hming te hming te hming te hian rawn ziak ngam nawlh nawlh a. Ah. Ngawi rawh. Nangmah kohna awm chi awm thil awmah chuanin kan hre reng dawn che ni aw. Kan rawn mamawh dawn che ni ti ta vel mai mai lah bo lo. He khai chutianga han koh phar leh a i Chutianga han tih tlak a ni hleinem, ka ka inti zel a, ka inpha zel a keimah hi. A zahthlak zawk hi ka tia han tih viau a hi. Ka tal han che sual a, ka tih ang chi te kha i sawn lai hi ni nei tawh em? An inhliam palh ang chi te. Chu Aizawl tih lovah chuan Keifangah khuan Keifang kawn tak khawmi traffic point kawn tak atanga a Saitual lam han panna hla vak lovah te sawn ih kawng a lo kak ta. Chumi a Saitual lam road pui kan ti leh mai ang chu chutah chuanin VC house a awm ta chumi kawtah chuanin ka Ka ti a, chumi chuta ngawrh aw chuta ka tih hma chuan khutah Berofield an tia a chumi kaihpangah tho chuan min tih tir a. Chuan chuta tang chuanin chuta ka tih lai chuan Berofield a ka tih lai zawkin a a tunlaiah chuan e he mi ka tih tirh ti mai ang heta pawh ka tih tirh te hun te ka ngaihtuahin hei tlema han request ve pangai deuh te leh engemaw a nih loh chuan a a nuam lo lek lek zawk. Phone awm tawh hi a nih vang hian mitinin phone kan nei a ti khan a an inhrilh dar zel an hrilh dar zel a duh ai hian an lo hre hlai tlat zel a maw? Chu chu duh ai hianin a hria hian lo tam hret zel ziah entu hi ka ngah hret zel ziah bawk a ka duh ai hian a mak khawp mai. Eni man hla em alawm hei i video han en hian maw a ropui em alawm. Berafila keipang Berafila ka tih lai chuanin field kha field thar deuh a ni bawk si a zau vak bawk si lo a fur khua deuh kha a la ni bawk si an field sir vel te kha a nal bawk si a. Ka ti viau, ka tal ve viau nanga khua kha pan ka chak deuh a. Ngawi rawh u, vawiin ni hian khaw fanna hun kan nei lo vang a, khua min fanpui teh u. Hei, a tlangpui chu kan ti tawh bawk a, i duh tawk mai u hmiang ka ti a. Ni e chu an ti ve mai a, chutih lai mek chuanin umm hetah khawchhung lam ah vengbuk lama kan han lut chho thlen in lam kan han pan tur kha a hei phone kan dawng tlat mai tih enge ni ka ti khimi hemi kan VC te leh a keihfang hemi traffic point duty ho police ho rual khian VC leh police ho in hetah rawn hruai chho teh u VC house kawtah hianin a chuti ang tak mai master rawn kal kan la tawng ngai lo a kan en ve duh a ni hetah hianin a a tihsak mi tihsak theih hram chuan rawn ti leh teh se a kan lo en ve duh tlat a ni hetah hian kan lo request leh teh ang an ti daih min rawn an rawn tih hi ni awm a maw ka chu ka mi kalpui mi mi tawiawm te ho te hnenah chuan hei aw dik dawn lo tawp mai a khawlai kan fang hman dawn lo kei hi tiang te chuan hetiang hun reh reh hian hun ka hmang ang a in khaw chhung hi fan kual ka duh a ka rawn riak ngai si lo a fan kual ka duh a chung tiang hun chu ka nei nang maw ka ti a hei an beiseina te emai tia kan chho leh ta a a chumi hmun lam pan chuan Village House kawt lam pan chuan an chho ta chu an saw leh ta a ka tal uar deuh hlek a tah chu a vawikhat chu ka tlu a. Kan tlut thap kha side ah khan ka va lut bar hi kawng sir side ah khan ka va lut bar hi ka tlut chiang thak thawk khawp mai a mahse a bike kha chhe lem lo a kei pawh kha ka khup hi chu pilh nuan mai a eh tiang cement zut vel tam karah chuan eh kan pilh awl khawp mai. Gear leh gear a gear ang zawngin a gear khat leh thung zawngin cycle gear lina thleng ka hmang a. Gear lina hmangin ka tlan a tikhan chak takin ka tlan a, chuan a pangah hian a theihna zawng zawngah hian kan bei kual a, hetah mawng lei hrut ten a chungah a chungah hian bike chungah hian sawrkar ka chang a ni ber a, tikhan a head te kha kan thlawn ka thlawn sa vek ta. A a hetah te ka thu a tikhan a dawm dan pawh hetah a let zawng a dawm te ngai a changin a a chungah sawrkar ka chang a maw? A va hmuhnawm dawn ve a. Ka tal ve viau. Ka tan khat atanga a zawh thleng inkar hi darkar chan ve lo ni ta sela. I chuan pangah hian mi thut pangai thut hi chu awm tawh lo hrim hrim ta. A pangah hianin ka vak kual. Va ropui ve a. Chuan tlan lak loh lai pawh hian ka chhuk a, ka um leh zeuh zeuh thin a maw. Ka zuang lawn leh zel a. Zuan lawn dan han tih ah khan a sir va hu tlat leh ih sakawr chung chuan lawn kan ti mai ang chu cowboy sakawr sakawr chung chuan lawn ang hian khatiang te khan ka bei bawk a maw. Chung te ania chuan nge Chuan nachin hian ka rawn sawi zawk a, ka sawi a dang ka sawi kan hlek a, pheikhawk, kekawr tlawn, kawr, lukhum hei hi a panga bei va chung hianin ka thei a, ih tlan a tlan chu chak tak a tlan reng ka ni ta maw? Ken gear te gear hnihna gear thumna gear lihna thleng ka hmang a, khatia tak tak a tlan reng chung khan ka ni ta. Tikhan ka thawmhnaw hak zawng zawng kha pheikhawk atanga lukhum thlengin ka phel a, a head ah hian ka dah a, a tlak leh chu chu khalh chung vekin a ni chu panga bei chungin a tlak leh ka thar a, ka dah leh zel tho bawk a. A buaithlak e ka ti a. Atla atla bawk si phel angai bawk si ka phel duh bawk si ka tia khaw ipte pui kha min lo pe chu ka ti ipte pui hi hei ramwa ipte pui hi maw ka in pek tir a a tah chuan ka hnawh khawm a ipte pui ka hnawh khawm a an nih loh leh ipte pui tel lo pawh khan ka tih theih ka tih chang chu awm tho a ka suih khawm a ka thlun khawm a ka suih khawm a kut khat hi hman a ngai tawh kut khat kha chu bike dawm nan kut khat chauhin a nia dam a hrim hrim a pawh kha chuan inhrui vein an kan hmang leh rih a ka thawmhnaw kha maw thing tawng chen vel hian mi rawn vawm ta sela an ti zawng pawh khan mi rawn vawm se min vawm chhuah alawm piang vel ang hian ka inveng kual char char ka thawmhnaw ha kha inhrui vei nan ka hmang a a chungah maw aw chuan dam hle mai a chu lai a chu sawi mai kha chuanin tam tak chuan an ring lo mai thei a video min lo thawn tur chu i nei thei ngem le a chu ka fapa hnen atang lo chuan ka rawn thawn thei lo che maw a thlalak hi ka rawn thawn dawn che hetah hian a thlalak ka neih ang chhun chhun hi ka kawl kim tawh lo nanga kan dah khawm anga kan kan rawn thawn dawn che a ni aw chu chutia inhrui vei nana ka hmang ka tih kha a head ah ka thu ta maw a head hi kan thawn daih ka tih kha a dawm dan chu hei hnung zawng a dawm daih ngai tawh a nih chu a head a thawn chuan ka tal her ve khawp bike chungah hian ani chu bike chungah lo chuan ka ti ngam dawn min chu ti tur ang zawk bike chungah an ka ngam zawk min zirtir te hian ti thin an thiam zawk a ka tih lai kha an hmu ve a kha kha an ngam a nih loh chuan inzirtir dan hi a vang riau hian ka hria maw ani chu bike bakah bike an tih chhiat ngam a chhe khawpa an ui loh tih chhiat pala pawh an ui loh khawp ang chi a ngai ang ka ring keimah anga pianpui thiam thil an nei nih loh chuan maw balance vel pui hneh hle mai tihna a nia tikhan in rest a thawmhnaw i hlih lai vela a muan deuh laiah khan i va rest leh mai thin tihna a mi ai a tlan chak ngai reng a tlan chak i rest lo pawh maw gear lina in ka tlan ngar ngar a chak chak takin ka tlan reng kha tih lai khan a muang a muang chuang lo. Steering thei ding lam khan i khawih reng tho a. Ding lam khan ka chelh ngar ngar a aw. Chu chu ni ta kha mi chelh a chelh chungchang ah kha chuan maw. Chuan chu chu ka thawmhnaw kha ka suih khawm a ka pheikhawk ka kekawr tlawn ka lukhum ka kawr maw ka suih khawm a ka ha nen ka tang tawh ta maw khatah kha chuan suih khawm na kha chuan ka ha nen ka kut ka vei lam leh ka ha ka tang a nih chu ka ha nen ka vei lam ka tang kawp a ka tia ka suih khawm kha inhrui vei nan ka hmang leh a kha inhrui vei nana ka hman lai kha chuan Nakinah mila en ve a duh mai thei nang pawn. Mawlin mi rawn vawm dawn ta lai duh na lai ka va vawm thlu tawp reng ti la mi vawm fuh lo mai thei ni. Kung fu stick hmang thiam takin a inveng ang hi a ni e. Talent i lo nei tha hle mai a. A chunga car full te leh a chi hrang hrang kha Kan tal leh fe a chuan ka hal leh ta maw? Ka phelh zawng zawng a kha tlan tlan kha chu chawl lo ngar ngar ni chu tir dang khan chawl lo ngar ngar. A chawl a chawl lo hrim hrim a changin ka chhuk zeuh zeuh a tlan reng chung khan ka zuang lawn leh thin. Mu chak awm hle mai. Ka zuang lawn leh thin a A hei, a kha tawkin ka chhuk a, ka zuang lawn leh a tlan chhuk han tih ah khan ka tlanpui tho a nih chu maw hrethiam em? Ka tlanpui tho a, ka zuang lawn leh thin a. Chuan kha kha chutiang chu awm dan a ni ta chuan ka thawmhnaw kha a ngai teh bawkin tlan ngar ngar tlan kha chu a chawl lo hrim hrim a ni chu englai mah khan englai mah khan tlan kha a chawl lo a ka tan tawh tawh ah kha chuan Va ka zuang lawn ka tih pawh kha ka u ka um a ka zuang lawn leh thin ta. Chuan ka thawmhnaw phelh lai leh hak lai hrim hrim khan thut pangngai a thut hi a awm miah lo bawk hemi hei kan chunga kan thut dan pangngai hi hian vawi khat mah ka thu lo. Tichuan vawiin ni ah chuan i chawlhsan ta nge i ti duh tawh lo? Chu hei thla hmasa deuh lawk khan ka ke ruh hi ka ti tliak palh a maw? Aw. Ka ngal ruh hi ka ti tliak palh a hei. I bike chuanna ah chuan? Ni lo, i ka lo vahna ka ngal ruh ka ti tliak palh a, tunah hian ka ngal ruh tih avang a inah ka awm ni. A nih chu. Ke pawn ka la kal thei lo, chhuatah ka vak mai mai. E va pui ve aw. Pathian zara a lo dam vat langin Zoram khawvel hriata i talent chu an bei chau chau lo pho chhuah tlak a nih dawn chu. Hei i hmangaih pawn ka lenna ka chanchin an lo hrilh ni bawk si nen khan ka dam lo chanchin an lo hrilh bawk tel nen mi rawn kan a, kan na te mi rawn pe hialin mi rawn kan a zahthlak te pawh hi ka ti a, mi rawn kan a hei ka lawm khawp a, a fanu pawh rawn kal a tum zing te khan an pahnih hnih te pawn an rawn kal a, ani phei chu hei rawn lut zeuh zeuh vawi thum vawi li lai a rawn lut na ni tawh a, tun tum an rawn kal ah pawh hian. An fel hmel khawp mai an ni kha maw? Umm. Cycle hi ka khalh tel thei bawk a maw? Khawi rawn la rual e ka tia, cycle hi bike khalh char char chung khan ka thluk chuang miah lo a, cycle kha mi rawn pe a, cycle hi ka khalh tel bawk a maw? Khai khai. Ngan e mai chu. Cycle khalh tel lai taka hi kan sawi rik tel takah chuan hei hi chaw na hemi bike Chaw ang chi hrim hrim te ka en hian lirthei saw hrim hrim. Mi pakhatin a lirthei pahnih khalh hi ka la hmu miah lo a sap ho thil tih ah pawh hian. Helai tak hi chu sap ho pawh hian hmu ta sila a em em lutuk deuh lo maw tiang tih ka hre deuh vek. A leh lutuk deuh lo maw an ti deuh ang a ka ti. Chu pawh chu video in nei an lo mang ta rawh. Aw, awm e, awm e. Eh, Zoram khawvel hriatah han pho chhuak i langin chu a. I talent ropui tak mai la hre ngai lo leh hmu ngai lo sawi ringawtin ka va awi lo em. Lo ti tawk pawh kha awm sela awm riau mai maw? Chu chu maw? I kan khua hrim hrim hi chuan a hmasa berah chuan kum li vel a liam tawh em aw tah khan OMA Conference kan hman hemi khaw bikin a OMA Conference kan hmanna kan OMA hruaitu ten hemi kan kan kut hman tih i ropui nana ani hi hetiang hi kan nei hlauh tak si ah chuan ani hi a awm tak hlauh si ah chuan tiin lehkha nen meuh hian sawmna min nei a min ka saw chu chu hmasa ber a ni ta maw? Chumi vel thlalak chu ngawr aw nakinah kan dah khawm ang kan rawn chhan dawn che ni aw. Mahse chu pawh chu kim lo an uaih tawh a ni aw. A hmu piang hian min chhuhsak ve bawk a maw? Hemi calendar tiatah hianin che tak te te a remkhawm ang hian min remkhawm sak bawk a, heta kan printer nei ten chu pawh chu Khampata ka nu u fanu hi a rawn kal ve hmanah he in tuna ka pianna in ka sak lai hian ka u ka u Rozoli nen calendar tiat anga min remkhawm sak a kha heta kan printer mai ten min remkhawm sak a kha a hmu fuh hlauh mai a, Khampata kan unau nun a hawn daih leh nghal a maw? Hei chu ka hawn dawn chi ka ui ngam tawh bik si lo hawn daih leh nghal. Chuan kan khuaah chuan hemi rualam hrim hrimah chuan heta kan uai ame tena min heta kan kut hmanna min sawmna ka tih kha a hmasa ber a ni ta. Chuan Pu Sangzela'n mi tihtir kha a hnuhnung zawk a ni ta. Chuan chhawrteiah sawn Saw kawl kulh saw kan tia khai dap na ber kan khawpui zin na ber a ni ve ta. Kawl kulh saw rural bank te pawh awm na nia. Kawl kulh i zin kawng a awm kan nia an tia Sawrtuiah sawn thian te saw ka nei ve nual a. I la rawn saw nge ngei tur ni hian ti teh fawm a. Chuti taka Sawrtuia ka thian ten ka keia thil ti mai mai hmu chak chu Ka ti. Chawlhni ah hian kan va leng phei a, heta heta mi thian pakhat ka hruai a, heta kan thian pakhat ka hruai a. Ani ar kan tal anga chaw a ei phawt anga tlai chaw te ei anga min tia ani kan ti zawk zawng kan haw leh mai dawn a maw ka tih na ka lai chuan chawlhni len hian kan va leng mai mai a maw? Chawlhni ah chuan. Ani le a mi en duh ho kha inkhawm chi khan lo awm zut mai sia ka rin loh deuh mai khan an lo inhrilh darh nasa mai kha lo nia. An camera man te nen lam khan tihian an lo inhrilh darh a. A chawhnu inkhawm banah chuan leh chawlhni nia chawhnu chawhnu inkhawm banah chuan a field lamah min hruai that a. Field ka zu thleng chu an lo awm mup mup a pavilion velah hian. Enga ti nge chawlhni te hian nangni khaw hi field ah hian eng nge maw in tih thin chu le aw hi ka zu ti he haw a. A aw nangmah vangin mawle an ti. Keimah vangin a ni thei lo ka ti ka ring lo a maw? A va mak bawk aw, nangmah vangin mawle i insaw turin thian te an ko che kan en duh a hei chu chu ri chu chuvanga nangmah vanga awm kan ni chiah a min nel hlawm ropui mai se chawrh tih ringawt chu kan hawi chho deuh a pavilion a mi bakah khan Ko tlang han an awm thep mai bawk si. Kan hawi chho leh deuh a. Tukverh ah hian an rawn dak fur mai hlawm bawk si tukverh zawng zawng mai ah hian. A va zah thlak leh pek dawn ve aw ka ti a. Kan tal tak tak mai bawk a chhawr tuiah pawh chuan. A mak khawp mai. A. Ei, talent a ropui em mai chu. Kan kan ti zo chu a an zinga upa ber hian upa kum upa tawh deuh fel hmel deuh mai hian ka ti bai hmasa ber dawn mi ti bai lui leh a ka ti bai hmasa ber dawn ka ti bai hma chu tuman ti bai su chiah ka ti kan saw zo pavilion a kan lut a ka thla hin lan sak em em bakah min ti bai lui lui a ni khan a. Pakhat mi pakhat chu mi an zinga fel ber hmel pakhat chuan thil pawi pakhat hi rawn sawi ti ta tlat pek a, eng tak chu ni ang maw ka ti. I bite ang chiah hi kan nei a ve a, ka fate hian talent hi an ngaihven zawng tak a nia. Hetiang hi thil a tih theih a ni tih pawh an hre lo va. Tiang thiam hi i awm a ni tih pawh an hre bawk lo a. An ti ve dawn tia thiam hi an tum dawn sia. Kan bike hian a chhiat phah ngei dawn a nia aw ti ta tek. A chhiat phah lohna turin i zirtir a ngai sia. Chu chuan nia pawi sawi pawi i sawi a tihna lai a ti maw. Eng ang bike ngei hman? A pate mai mai. E, i Modi chuang lo va. Modi chuang lo. A het hi kan thawn a chu chu ni mai. A hetah te va thut leh tal vel a ngaih si avang khan maw. Awle, sawi tur tam tak la ni mahse hemi chu ni tun tum atan chuan kan duh tawk rih phawt mai anga remchan leh dang te pawh kan la rawn chhunzawm zel dawn a ni.